Hello guys hei biaka nen vawiin chu kan rawn lang leh tawh a vawiin hi ni 31 thla 12 sanghnih 24 a ni a kumhlui thlah Kan ngai tawh a keini pawh hi kum hlui kan thlah dawn a umm kum hlui kan thlah ve dawn. Vawiinah leipuiah kal loh chuan ka kumah a kal a ngai tawh. Aw vawiinah leipui kal ngei ngei kan ngai a tichuanin hei kan bawr khawp a biaka pawn hei banner maw a pu a umm banner kan tel kan tel khawm a a pu a umm hmanna te tam duh a tiang hi chuvangin kan keng ve hram hram a nih hi chuanin ipte puiah hei chaw ṭhing ka ak bawk a. Eng atan nge chaw ṭhing an ah le in lo ti nge vawk chaw tur a nih hi aw eee khaia vawiin engah te mite an len siau siau laiin ah an chhai lai di te nen maw bike motor changkang tawk tawk an len kual lai te an nih loh pawn bazar an chhuah lai te keini chu hei eee chutiang. Tihna hun pawh kan nei ve lo a hei kan hahdam hman ve dawn lo nih hi kum hlui thlah kan ngai bawk si a engpawh ni se ti rawh khai ram lamah kal leh teh ang leipui lamah chawhmeh tur hi zawng ila ah tlai lamah te ar te kan hem leh duh takin kan tia kan thing lak sa vel zawh tawh avang khan in tlem tawh si a chuvangin tlem kan lak belh leh bawk ang a. Chuanin ah kan zu intihlim ve dawn nih hi ram lamah biaka nen kan intihhlim dan erawh hi chu a nuam ang reng a keini kan intihhlim dan hi chu tihianin pangngai takin harhfim takin kan intihlim thin a nuam a umm eng emawni intihhlim chawpna tura thil han in tih ang chi te kha kan ti ve ngai lo a harh fim takin tih hianin thian kan inkawm hlim thin a a lawmawmin a nuam thin a thianghlim takin thian kan intihlim thin a kan inkawm thin a ni hei leipui kan thleng tep tawh a a nuam khawp mai hei ram leilung te pawh hi hei kawng awm dan te hi tiang hi a ni a maw scooty chu kan keng ve amaherawhchu kan tawlh thluang kan intina pelh ang tih kan hlau a kan keng tha duh lo a kawng nuam chinah kan kalsan daih a a hrehawm chinah thian ke in kan kal a nih hi umm a nuam tiraw biak ehh kia kal te pawh hi a him alawm chiah a him zawk daih him zawk e umm inah te kan tlan liam anga kawng chhe bawk sia kan tlan liam anga kum thar te kan hmang hman aw kum thar te kan hmang hman lo ang tih hlauhawm alawm umm hei vawk chu vawk pakhat chiah a lo awm tawh a nih hi. Chan chan. In lo dam maw ka pa khawiah ka nu hi a insuh a aww aww biak pawh a rawn lut tawh a hei umm rem lah khan dah mai rawh biak biak pawh hei a vawt bawk a niang hei a in ai nasa khawp mai eee kawrah kan awm a ni e a vawt bawk a ni hritlan nen phei chuanin in intih lumna tur kan zawng a nih hi hei aaa hei a vawt si a maw vawiin hianin biaka nen keini pawh kum hlui kan thlah dawn a hianin mei kan chhem ang a maw kum hlui chu kan thlah dawn a ni. Umm hei biak an mei lum ai a umm nuam a ti khawp mai. Ngaite kum hlui mual liam tur saw kan ti ta a ni. A vote lutuk a. Umm han ti lum a ni. Tihian biak a nen maw? Kum hlui chu kan thlah ta ti mai tiang. Umm. Oi chu maw kum hlui thlah na rawn puak a nih kha. Tikhan kum hlui kan thlah tawh. Aw. Hian mei kan chhem a, mei kan ai a, kum hlui chu kan thlah a ni mai a ni. A rawn puak pup mai a. Maw. Thil dang a ngai lo. Kum hluia kan eng nge kan hreawmna zawng zawng kha maw kan harsat na te kan mangan na te kan lungngaih na te kan sual zawng zawng emaw maw tiang zawng zawng kha he mai hianin kang hlum rawh se maw aw alh hlum rawh se kang ral vek rawh se tiin tihianin tian meipui kan chep a tihianin. Hetiang zawk kha tah hanin kan hliau hlum vek a, nun tharin kan rawn nung tawh dawn a ni tihna a nih chu. Eee ropui thin e, ropui thin e. Eee ar kan theihnghilh a, hei kan ar hem tur ber kan theihnghilh bawk si a. Aaa pawi tak tak a ni. Kan ar hem ila ei ila tha tur nia tiraw. Ka thei hi alawm kan ar kha maw. Chaw te lo pai ila tiraw. Chaw te kha lo pai ila tihian meipui han chep ila kawrah hianin ei mai ta ila aw han hlawm tur zia chu. Ngawrah ni dangah kan la ti leh dawn nia biak tiraw. Hei nuam kan ti khawp mai. Umm tu dang kan ngai lo. Aw leng dang kan ngai lo. Aw a nuam em. Kan pahnih te chauh pawh hian in nge nuam tawk a ni. Pahnih chauh pawn za ang vel kan ni. Aw. Za ang vel kan ni. Lo kha ka net net kha lo kan la thawn a mi net an paih zui kha aw ar kan man a that ti ne ka lo awi theih lo lo ni ni tro kha tiang kha han tha an phai la tro chu pahnih te an phai la chungah an dah tawp ila zanin chu a pumin hemi la thang a pumin maw aw a pumin tian tian kan ti vir anga ti hianin a tha viau lo maw Kan ei seng maw? Kan ei seng leh lo nga tiraw? Aaa ngawi rawh, tih dan dang kan ngaihtuah leh dawn nia. Aw ngaite kum hlui mual liam tur saw a rel mek e aw ni pawh hei a tla lek lek tawh a maw kum sanghnih 24 chhunga ni kan hmuh tawpna tur ber a ni a vawiin ni hi tiraw. Eee khaih a nikinah thla la lak pui ila thang aw a ngai tlat kha kha aw eee biak a nen meilum kan aia kawrah maw nuam lutuk a ni a vawt bawk si a khuan vawt deuh reng a meipui han chep a han ai hi chu nuam em a ni. Tu dang nge kan ngaih tawh bik ang maw? Ye! Ye! Tu dang reng kan ngai lo, keimahni chauh pawn kan hlim. Yah! Yah! An rep vel a nih chu. Eeh. Boruak hi han insiam thiam em em mai a maw? A, a nuam em em mai a ni. Thil dang ngai lo maw? Eng dang kan ngai lo, eng dang kan ngai lo, meipui kan ngai, kan chep a kan ai a nuam, yeah yeah. Yo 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 San thei ta der lo mai kei chu. Aw biak an tian a lo ai hlum thak ang. Kei chu thawh tur ka nia ka kal daih dawn. Ka kal san thang ta der lo mai. Biaka hi maw hei eh a riang khawp a nia a chuvang a nia ka bulah hian hei awm la ka ti hlim thin ang che ka tia ka thei ang tawk tawk in a lunglen te hi kan hnem thin a maw a unau te zawng zawng in an khua an haw san vek a amah te chauhin an inluah khan a awm a chuvangin a khua hi tha har thei em em a khawngaihthlak awm a hei umm hian chum piah lamah ah a bialnu a chhaih lai din a han then leh a maw tiang khan a nia ka khawngaihin ka lainat em em a hei chuvangin a nun ruak hi thei ang angin ka luah khat takin ka tia tiang hianin ah kan hlimpui vel a nih hi nuam kan ti em em a ani pawh a hlim a an kan hlim dun em em a ni tikhan a lunglen khawhar te ah lo zia zel sela. Dam takin thinlung dam tak leh hlim takin ah kum thar te pawh eh chuangkai tura ah ngai ila a tha awm mang e. Aw a rawn zai pah a eh ani hi guitar te a thiam a music te a thiam a umm. Umm hei biaka pawh a lo lang leh ta thing chu a pu a zana ar hemna tur umm aaa zan ar hemna tur maw umm hlui thlah zan ar hemna tur a nih hi hei chu umm. Aw sanghnih leh sawmhnih pali kan tuah dawn a ti aw. Kan haw tawh a umm kawng chho hlir kan kal leh dawn a ni kawngpui kan thlen hma chu umm biaka pawh eh kumhlui thlahna hla te umm ngaithla a umm kawng kal pahin kumhlui kumhlui a ti ta a ni a thlah mawlh mawlh ta mai le biaka pawh umm a lam pah vel a maw a kut te an vei vel a aw kumhlui nunhlui zawng zawng hi thlah liam dawn ta a ni aw aw kum sanghnih sawmhnih pali ah thenkhat te tan chuanin hlimna kum a niang a kum that kum te pawh a niang a thenkhat te tan chuanin kum chhiat kum maw a in ang lo va hete hi kum inchhung kum sanghnih leh sawmhnih pali chhunga ni kan hmuh na hnun ber tur a ni a a tla lek lek tawh a ni e.